Clear to te in zavai in se baive kule. Tunchum video a chuanin Spanish nu kumsom sari pakwana mangme kina kumsang ni somni paruka thillo thleng tur in larna emo visiona amhu chungchang asoina te shi lo leng tur chungchang asoina te hi kan lo let to nani kansia chawangin munshang shanga mishang shangin kumsang ni somni parukhi kongshang shangin achalo zongin anhuna se emema sumle pai financial breakdown te a omanga economy a collapse atlu chhedon ti te an soya tin shi leng don ti te lirang hing don ti te chhana shang lo thleng tur an soyani chutiang bokin Spanish nu hena po hianin vision mangin kumsang ni somni paruka thil lo thleng tur te a hmu tira chuta chuan shithar lo leng tur te a hmua he shithar hengwanga lo leng tur nge ni ti ero chu a shelawani memba pa hianin mitam takte abum na se maya chandam na changman lawa mualiam ta te antam maya ni voini a hian nangle ke hi pathian fa fatak kan ni chandam na kan sang to chuti lain chandam na changlawa nun mangmek te mualiam ta selain tin nge kan ti ta kang na tho tur hi atam tak zetani kumsang ni som pakwa khanin covid chi ron lenga kumsang ni somni paruka thil lo thleng tur mitam takina anlo soilok anghi soilok na te shilo leng tur om thu te kha soilok lo ni ta sila khatiang matam nun na kan chan om lawe ama ero chu tun huna hianin lalpa hi aza ngai na an se maya mitam zok boral adu lo wangin kan ma a thil lo thleng tur po hi he khovel pum pui nam tin pathian shetu te pathian shelo te ngai saklem lo te economist te mithiam analyst te hengzong song te po hian sangni somni paruki ache zongin an soin se maya in ral rin na turin kongshang shangin shillok kan ni ti chu hairwal ani talaw ti chuan mi te na thuan shillok te mumanga anthil hmu te in larna shang an hmu te kan ngai thachina kan hmu chewin langai thak tur te po zelang henga hianin pathian hne na he thu hi adikem discernment kan nei thena tur ten fin na pathian hne na dilila chongchain an thu soi kha enge a zia ti te chiang taka shat fia theina le fin na kan nei thena turin pathian hne na kan dil fo chin don ania ole Spanish nu hi aming ero chu an thupa kumsom sari pakomi ania Spanish chongba ka thiamlo wangin athil hmu te chu midang hne na sap chongin ale chhuwa tira chumin nuwa mizo changin kan lo let ve le ta ni heti hian soya kumsom sari pakwana kapum hlum don to a lalpa rong hi kumsom ruk pali chung kalo bol to a tuna chuan ama angin ka chak to lawa ka kutte a khur china ka khommu te po afia lo chanta ama ero chu karil ru ero chu afim ema tin ka thin lung hian man ai khan voini a hian lalpa hi amangai zwal deu ani sapchong ka thiam lawa Spanish chungkwa achanga lo chor chhuak kani a kapian le murna mun hi khote takte ani awangin chongdang kan manglawa he testimony hi voini a hian in Spanish chongin ka zia chhuaka sapchongin in lo le chhuak don ania he ka testimony hi apoimu ema uluk taka min lo ngai thak sak turing ka ngen bok cheuni he ka testimony hi lalpan in larna manga min hmu tirani a he thil min hmu tir nu hianin thlai enge moza chu kamu hil theilawani ka soi masak du chu meiche chong tam kani lawa mingoi choi tak mai kania mi shan ni po ka du lem law chungkwa kaneya ka fa te uluk takin ke en kola ka chom theina turin na ka thok ani maya ka in kho ma chu zong chu ani mai zol nei ke in dilawa ama ero chu lalpa hian mirom beve chin thung kongshang shangin abi takin manglam mangin min bechina chung manglama thil min hmu tir te chu anuwa an lo thleng dik vek china ni ka fa te chuan kanu heng thil te hi enga tinge I hmu thei china I hmu big ni min ti china ke chuan ka shelo ma se lalpa hianin athu min hmu tir te hi keima du dan ang hianin kalau kai lekin kalau bel emo kalau pai emo aring lo ni in kangai ka ti mai chen voinia in hne na thu ka soi tur ero hi chuan ka thin lung hi atina a min tingui ani chu kumsang hne somhne paruka thil lo thleng tur te an ni si a chuta chuanin damlo na danglo om tur ka hmu a
chu nat na chu a hla om em maya COVID-19 ai khanin a hla om zo kani chu ka thil hmuh chu COVID angkha ani lawa COVID ai khanin a chak zo ka a thim zo ka a rang bok ani atira chuanin ka soi chhuak du lok lawa a chan chu ka hlawani mi ten he nu hi amolani hi a ta ni hi minti ka hlaw ve bok sia chumai baka midang te hna hlauna tu hlauna thlen tu nia min ngai hi ka du lo em bokani ama ero chulal pa hianin he thui soi chhuak turin min du tlat sia jing tinin min mola zanaron nia hlauna in min mada chungzong chu aron thlengnon on mai sia ti chuan soilawin ka om thei talawani he ka thil ton hi March sangni somni panga a ka hmu kha ania zantin mai hianin ka chhungte ka tule ka fate tan ka chungchai china a chan chu mun shanga omte an ni wangin ka ngai to hlom em maya chu wang chuanin chungchai na in ka veng china ka hlan china ni zan kha chu sam number somkwa pakhat na manga ka chungchai zo hnu chuan ka mitte chu aron rita kan living room a chuanin ka chua ka ha cholani ta chuan kan sana chuan zan lai dar som pahni a kok ti chu ka shea a muhil tui taka muhil kanilawa amai ro chu har han ti dona chiang taka har ero kanilo bok chuti lai chuan tu emo hianin mundanga minnem lut emo min potson ang hian ka shea a ka hlau lawani a chan chu thlamuan na engmoriawa omtlat sia choble chilin room liam pui maya hianin ka omti chu ka in she theita a room lian takania ama ero chu arwa khwai maya room chung ka omna changa hlatak maya hianin banga hianin board hi ka hmu a rail station ate bus station ate an manchin rail te bus te an chwa hun an timing khatiang zongzong train number bus number ti inziana board an manang chi kha ania chu board chu aron eng fak maya chuta chuan thilin ziak ka hmuwa chu thilin ziak chu kumsang ni somni paruk ti hi ania chu number chu muang chang mai hianin ade a chik takle uluk taka entura mindu ni mai hian ka shia chu kum number in ziana hnuaya che chuanin thil dang number dang in zia ka oma ka han entir chuan ka shithiam ngal mai lo number som pathum hi ni ti chuan lalpa number som pathum ti so enge om zia tin ka zota chu vele ka hnung lama chang hianin chhiaro hi aron tia chu o zaidam le ongil nei tak mai ania ka han hoi chuan tu ma ka hmulo ama ero chu hlauna engma ka nei lova a o ero chu a fia fai em thong sia ti chuan board lam chu ke en le a chuti lai chuan ongai bok chuanin thlabi in chhiaro aron ti le ta a chuta chuanin angai na ka shelawani lalpa thla a hianin thlasom pahnih kan neya engtin nge thlasom pathum na hi ka va chhiar theyang ka ti a chumi zo hnuwa chia chuanin thil engkim mai chu alang fia ta war maya board chu aron in thlak ta a atira number chau atarlan kha number chau ni to lovin milem aron tarlang tela milem masaber chu kumsang ni som pakwa khani in chu COVID-19 ron in chan na kum kha ania tin milem pahni na chu kumsang ni som ni kha ania khami kuma khain khovel chu a in shut down na in kharki vek ani kha ti chuan board ta chuan number som pahni aron lang le a chuta che chuan lalpan enge min hmu tir ti chu ka shithiam ta ni thlasom pahni chung nun phung pa ngai tak ania chumi hnuwa thakhat aron lang tel le ani chuti ani chuan number som pahni le pakhat kambel chuan som le pathum ma chhuaka kapuma hianin kani hmul mai hian ka shia a o chuanin hei hi a pattern tur chu ani e aron tia ke chuan lalpa eng pattern mo katia ti chuan board ta chuanin timeline hun bi ang mai hianin sana chu aron kal kwal ta a ti chuan kum sang hi som pakwa aron nia sang hi som ni aron nia ti chuan aron zuang chara sang hi som ni panga chuan aron zuang top ta a kum sang hi som ni panga chuanin chu board chuanin number som pahni chu aron thailang le a chumi hnuwa number pakhat aron bel le zela chutia ati zo vele chuanin board chu aron de zeka heta hi chuanin chiang takin aron tilang ta a number som pahni le number pakhat bel chu som pathumani ti hi
number som pahnih leh pakhat bel chu som pathum ani ti chu aron lang nonin aron rinon tlut maya angai na reng ka shelawa lalpa he number hi eng tinge min hmuh non tir onona ti in ka zota angai na shelawa ka omlai chuanin board chu aron thita a chumi hnuah thil dang aron lang le a chuta chuanin mi enge moza mai hi an lo dam lo ani an dam lo dan po covid-19 veya dam lo te angkha an ni hau lo maya an khu lova an chaw ngoi mai ani a chen phei chu chhuata te an muwa ti chuan nurse chuanin khol enge moni ron kenga ron tlan hi ka hmuwa chung khol a ron keng te chu khol te chuan number an nei veka chung number te chu an ma nia the chuanin an lo de zek bokani chuta number te chu atlaniam zongin uncle ta pop maya a omzia ero chu ka shelova amairo chu number tin te chuan hlo oma hnai ti a en tir ti chiang takin ka hmuni thil engemoni ron thleng le tur hi chu a hma angkha ani to don lo ti ka shethiam ta a mi ten zo na shang an neyanga a chan na chu mundik lawa an wazong don ti na ni ka taksa te chu a khong ta fek maya ti chuan ke chuan lalpa hne na zo na kaneya lalpa hei hi na shidang damlo na dang ti na emni ka ti a o chuanin o atilova aya ti heklau a soizong chu chher chhale ro ti hi ni ti chuan ka board chu ka han en chuanin sangni somni panga chuanin number emo thlasom pahni atluk ti aloin ziaka ti chuan hun bi in thlak le engemoni lo thleng dor thil in soi hing dor chuanin thlasom pathum na aron kengtel don siat ti in a omzia aron tar langa number som pahnih hi inral rin na warning ania ti chuan chu number som pahnih chu mun shanga number te zo ka chuanin chendarin an lo om hlom ta a number pakhat le number pathuma chuan an lo in chen ta a chumi pahnih bel chu number pali ani ti aron ti chiang le ta a chu vele o chuanin akum li na kum masa thlasom pahnih chunga recovery na satak din kho chwa le na emo in tun nun theina aron om kum achanga adot le chia thlakhat na kha aron soya athil se om je ha ka shithiam lawani kapitar to a ka thil ngai to na te chu akal zung thei to silova ti chuan lalpa hne na ka ngen le a lalpa ka shithiam lawani ka ti a ti chuan board chuanin zirtir tu ten no pangthiam theilo uluk taka an zirtir ang hianin muang changin fia deuh chi in aron changin aron soi chhale ta a kumsang hni somhni pahni kha khovelin covid-19 aton hnu a nun pa ngai aron nei le theina hun kum kha alonia chutia nun kho chhuana dam kho chhuana an nei hnuwa nun phung pa ngai a anom hnuwa kum an man le masak ber chu kumsang hni somhni pathum kha ani le a kumsang hni somhni pali kha akum hni na aloni chhawlia tin kumsang hni somhni panga kha akum thum na aloni vele ta a ti chuan kumsang hni somhni paruk chu hun hnung ber final year kan ti chu aloni ta ni kalungphu chu aphudo tot maya o chuanin he kumli na hianin mishing te chu a fia le don ani aron ti a chuta chuanin hlauna na satak mai kaneya chu in larna a chuanin ka kut te chu na satakin a khura tuna a khur ang mai hianin an khurani ti chuan ke chuan lalpa hei hi pandemic dang lo thleng tur ti na emni ka ti a ani chuanin kami te u in ring om ro ati a chu in larna vek chuanin thil dang hmu kaneya board chu ama anglo tak main alo in thlak fel diam maya chuta chuanin meiche in a fa apom lai te patling damdoin clinic kota achulai te tin mi te chu thui tak sei tak main anding tlar put maya ama anga tam ero kha chu anni lawa mairo chu om anuam lawani amairo chu magdeu main tun chuma hianin mi puite kha chi aye mo lawanga om kha anningot lawa mi fing lekha thiam cho chum thiam andam lo nia enkol tu tur andu ve ni chuta chuan ril ru hana enge moza dan neya eile bar konga te sumle pai chungsanga tele zin a thenge theilo ti chungsanga te ani bera chuba ka engthil thil tenge khap ani ang ti te kha mi te khan an ngai to ani chu vele board chu kumsang hni somhni paruka chuanin aron ding ta chat maya chuta chuan number pali
som pathum le number pakhat le pathum in bel 1 plus 3 ti inziak alo lang le a o chuanin thil lo thleng tur hi ti pal thil thua lo thleng ani don lo ati a chu vele ka khup chu asai hlok hlok maya ke chuan lalpa enge ka tiang pitar ve mai kani a chongkam la ka thiam lawa ka ola aring heklau finna na satak nei kani boxi lova o chuanin vokhan na hi pela mi te chu tharawa imbuat saya inral ring tur le impe turin shilla hun kaldan hi thlir thiam turin fuiro ati a ti chuan ka har ta phut maya ka taksa te chu thlanin abual ne em maya ka thwam nu hak te chu an lo hu veka kalungphu po chu rang tak mai hianin alo in sep lop lop boka rei tak ka chong chaya khazana khanin kamutalawa thlathum chungte me mai chu ka ngoi renga achan chu mi te chuan mi anglo tia min soi ka du lawani ani lo vek le midang te hne na hlo na thlen tum tu midang te ti chi aya ti thlabar tu nia min pu ka hlau bokani ama ero chu ka tharawa hianin chung number te chu anron rinon on mai box si a thlasom pahni chu kumkhat chung nun phung pa ngai taka kal ania chumi hnuwa thlakhat bel ania chu chuan thil in thlak thleng a omdon ti atarlan na ania ti chuan pakhat le pathum bel chu pali alo nia chu kumli na ti na ania in larna ka hmu dan chuanin chu kumli na chu kumsang hni somni parukhi ani sia he khathu soi hianin ngai thatu te a engangin nge ngong aneyanga ngai poimo a hluang nge mi te nui so a hluang ti chu engtin nge a tho don ka shelo amai ro chu hemi hi anem nge na tura confirmation hi kong shengin lalpa hian min pesi a heng zong alo thlen ma hianin ke chu lalpa hne na chol hi ka du to in ka thlahlel to zo kani kumlama po ka upato a tin thil thlendan te thil lo thleng tur zong te uluk tak le chik taka ka han en hianin haider theini in ka shelawani thil tam tak te chu aron in repeat aron thleng non ona fia taksi chiang taksi chak taksi in hun la chu atlana kepitar chakto lo tak tam phei chuanin handam kho chhuana tur le vatonga chung thil lo thleng wa hmutur khop chuanin ka taksa achak to lawa ka thinlung te thlarau po hi achak to lawani thinlung ka thlarau zong hianin lalpa hianin vaukhana min hmu tir ti hi ka ringa ka pom thlapa heng thil min hmu tir te hi min ti hlau adu wanga ni lawa chu ai chuanin kan chung kwa chewa te kan tharau nuna te keimani mimal nuna te kan lo in buat saya kan in rin theina tura min hmu tir an ni zoka shiron leng don ti hianin shithar hlak mai kan la shat ngai lo aron leng don ka ti na lamani lawa doctor kani lawa ka thil hmu ha ka she thiam vek kher lo ka soitum zok takachu kha ka thil hmuah khanin he khovel hi engemo in a soi nging le dona a ngor nging le don ti ka soina ani chung chu alo thleng don ti mathematics manga cho chwa ani a lalpan min hmu tir dan chuan kumsang hni somni parukhi ani si a he kumsang hni somni parukhi thil engemoni lian tak ron thlen kum tur po ani nge yang chu thil lo thleng chuanin mishing te kan chi sel na te kan ni tin eile bar konga te kan nun dan kong te kong shangin a ngong nge yanga no pangte u kumlama upato takania he khovela hianin zan nge thange ni nge ka omdon ka sheto law ama ero chu he khovel kom chung hianin lalpa hi ka zonga mangaya adu dananga om ka du'a chu wangzwanin heng thu te hi inim buat sai theinan te inim pe theina turatan te a soya tlang aw kani e ole khati zong khatun chuma video kanon le chwa theite chu ani e